tuna hianin skincare ni tin kan hai chin noi na karon nei do na o amasa in tuna hianin quarantine me kan ni thum chu ju tuna tak chuan hotel a ko ma si ka thau cha chuan mai ka phi a kalau skincare do na ni o amasa in ngor toner chu ka mang to amon toner hi ngai to lawa tuna ka mang hi Bulgarian rose anyang aming himo Nature Republic Armenia Korean product chu kan nuwa hemi he thalu tuka mui box sa chuanin mai phina poka omngal boka max te khamin free a arim hi mui sia chuanin hei maya kan no yanin acha lu tuklo ni chu thala phe chuanin kholum nen thente chu be lup ang chi de skincare hi om be ma chuanin a serum hi kan nei ma saberang ma toner kha kan nei to bang khan karon tilang palaunga karon tilang no mai ma hei thakha chung vel kan nei to kamaya hena laklo to kan chu mai hi chu bol ma se zani kamut lai ve thina mai hi bol pha thin chuan marza te ka itam chuan kamaya bola thupui ber tu in tam mai hi mam vun te nung tur jan tu in tam skin care rot kan ni lawa tuilam te hi kan in tam poi mon ni cho kan vun hi lo din nonga taksa chung tan le apon tan kan thae em boka wang tu in tam te hi sel ne in cho lo in chau don ya chuanin serum kan nei zo to a kan nei zo to a simple khom mai hai ka tan phei chuan engem nen nei in ti no pe lo tan phei chuan all sam ne cho hemi hi cream hi night cream la day cream om ta hemi hi night cream hi day cream ti angen abur po hi a pink ai sendang do vikena oma mo an moi lom lu tok chuan mai phina phei chu ka du lu tok mi ka man zo phei chuanin mai phina hi a hran pain kal layang ka tia mui lu tok ka mo zong chang chi ta ni chuanin kan phi zo hianin enge anuam to pani chu mai te mo a smooth to panga ihan neunga kan massage sang chan ke chu a topi cream hi tam deuh kan nei chena a chan chu ka massage tu thina wangen massage harin kan vun lo chuai tur te henglai te hi lo veng via kadu angin ka massage thalo thina massage tun lai tak chu kamai bola zia na hi hian ti tur mai kan massage don chuan achan chu kan lo upat don chuan kan mai hi atla zong khanin an vun kha om ta henglai hi hian ti tur tun lai chu ka thau ro lu tu ka chair la hianin
ka cher kan in tia thau la hen ka thau kan in tia lung oi lo ta khovel hi song ti ro bui thla kan i abik takin mi cha hi cher kan cher le ka cher kan tia kan thau le ka thau kan tia mani to ka lung oi hi lo har ni hi khovela kan chung song he chon asengin lung oi thiam hi pui mo lung oi na kan me lo chuanin midang te iksik na ai pathian ni na du ta ka min siam nei kan ai pom ta ka kan lo nge du ta ka kan lo pom lo chuanin a thalo pathian ru kan tin a thei ni chu du ta ka min siam thau kan ya mal tin ni chu ang chuan lung oi zel tur kan ni kan mel che mo kan mel thai mo pathian min siam ang hianin kan lom tur mi kan lom na hianin pathian lo ro pui zelang lom zel tu kan lo ni chuan chuanin ka ngonga henin ka hnoi tua ka masasarei mama ka sha ka ngonga hen ka hnoi thina achun chu kan lo tar hianin chho zong ti tur kan lo tar hianin enge kan ngong hi alo tla ve ni chumo avun kha atla zong in lo choi ve ta chu vậy nếu chú con này lục vác lầu hết là thế hay còn ổn bốc ra chân ni cần chuộc vác lầu à đấy hiểm cái tiếng chú mò để chuộc vác lầu thì là cần chuộc thầy lầu xem xem mình quarantine đi thum chu mình quarantine vàng khanin cái cần chanu thì akaya cần chanu thì là hay mi vàng hianin cái cả hay an lau thona wang kanin kai pal lo wang le ka tiang wang kanin midang kanin kai chon tak mai tin minor quarantine bata ma se tu na chuan ke ma tak chu ko positive ni kan hotel thlen na po pathian sara ai ka van ne ya anom khop mai a view te nen olelo ama sa in ka skin care hi ka skin care kan soi ve du loka nemi ka thil noi hi mo a thatna kan soi lo ka nga lo noi du te in lo om ve pa takin ege aren tlak to kai korea product ana chanin ki thaka chung kan noi ta ni chu thaka chung kan mai mom atimam chanin an nem boka a result ke mai na ka in shada na chanin ta anne ma chuanin anti ka tiang mai tin nunga ati klo boka chuanin white training khatel boka white training ti la mai ti eng amom tang do khanin a thodan chuania ka du khom ma ge ma po hian chu wang chain lo nei ve du ni chan nikina a thalak te ai karon te lang don nia ole lo en sak ka wangin ka lo me